movie kan kher ho tur hi Dead Mail ania. He movie hi ataka thil keng be chana siam ani. Dead Mail ti chu lekhathon a thlenna tur address chiang lo te hi anni. Kumsang kasakwa somriat ania. In malding a oma chu ta chuan mi pakhat lovak phein atning chu George ani. Akut leke chu hruya phuar ania. Akuda chuan lekhathon akeng bok. Chu lekhathona chuan thisen akai nuaya letter boxa chuan lekhathon chu athak don chia tiin ahnung lamatang chuan tu ti riat lovin alova thuaya ma se George chuan lekhathon chu boxa chuan vanei thak takin athak man hlau post office pakhat lo langin en le base ta thian don an lo langa anni hian lekhathon te chu a address an enfel meka base chuan lekhathon dangdai le makta khimhu in thisen akai na sa ti po a hriat thei chu lekhathona chuan minpui ru ti a in ziaka ma se address mu mal an hu lo awang chuan tuwe moin min fiam mai mai aniang an tia Dead Mail zinga chuan an da dei mai han George sa lekhathon chu ngai saklovin an paidon nge George chu an vatan puidon zok ifia du chuan atop thlengin lo en role Jasper alo langa ani hi Dead Mail chui tu ani lekhathon chu atak nge nia mi ten an fiam na mai mai zok ti a hria chaw huna heng Dead Mail te hi akal na tur dik taka athon chuak le mai thin Jasper hi reni in atampui thina reni hi mundanga omani awangin Jasper hian amamo hun apianga abe mai thin nikhat chu Dead Mail tam tak a oma wangin Jasper chuan reni chu bia in a har satna chu a hila reni po in lekhathon zinga pakhat chu a address chu ran la chuakin a thlenna tur dik taka chuan a thon zuya chumin hu chuan Jasper po in lekhathon dang chu a cheka chung zinga chuan lekhathon maktak thisen kai nuai chu a hmu thisen akai na sat em awang chuan lekhathon tak ani ringlovin min an fiam mai maya angaya dasbin na chuan apai office awara zo to awangin Jasper chu homai atuma lekhathon thisen kai nuai chu aril ruwa lo lang lein kalsan mai lo chuan avala le a ruma khen chuan lekhathon chu aena angai tua tangut ngut mai chuta thisen chu atak nge alem di chu aen fiam na sabera Jasper chuan akut tang chu hriawa vitin athisen chu lekha chuan atata aro nu chuan lekhathona thisen nen chuan danglam na ahmulo he lekhathon hi in fiam na mai nilovin atak nge ani ti chu a hra chuak ta ani atuga chuan office kal lein a thopui rani chu a khol le a lekhathon jungchang chu a soipui lekhathon a chuan address chu a in ziaka ma se thisen a kaina sata wangin address a chiang lo rani chuan lekhathona in nei tu ming chu wa nei khak takin a mu chuak hlo a thian Jasper chu a ron thila Jasper chuan a thu soi chu hrachiang theilovin tumo tia ron zo lai tak chuan putar pakhat lo lutin a lua chuan a ron vua putar chuan rani chu bezuin ke hi super advisor kania engwanga chung thu chu senge ini atia rani point thil dik lo om di chu hrenghal thuain a zona chu a chang lo putar chuan lekhathon te chu charin thisen kai po chu aipte a chuan a ka Jasper po ala thilo putar chuan a thoka rek zuin a reklum ta ani putar ming hi tren ania George mantu ani bok George bula chuan kal lein a lekhathon chu aentira engthil nge iti hi iwanga ka boize hi hriaem thinrim tak chuan atia tren hian engwanga George si man nge ani kan hriat theinan hun masalam thlir lok ila George si music lama tui tak ania music instrument tam tak ama in a in siam chup ve mai thin kut them thiam tak ani bok nikhat chu George chuan a music instrument te chu exhibition a pho langin music lama tui mi te chuan an lom hle a tren hi music lama tui tak ani ve bok George instrument nei te chu a hmu chuan a thatho hle maya George nen chuan India in thodun puya asom George chuan instrument siam na lama asum nei ang aman zo vek to thu te chu a hrila tren chuan ani chuan kanin puitonanga instrument dang te po kan siam vel zel don nia ti in a khema George chuan suma nei lo awanga thopui tur a son mek lai alo ni ve bok nen chutia in mamo ton ve anin tongta chu an hlim hle ani ma se George sian
Chen nena thok dun tura ruam man na siam hi adam chunga a in chirna tura ni ti a hrelo. A chan chu chen hi mithalo tak ani wang ani. George le chen chu music instrument siam lama nasa takin an thok duna. Chen hi azin po in a omna atanga George na thok thom ri a rian du thu aron soi chin. Thalak hlui to tak hi lo la chuakin chu thalak a en chuan alung leng hle ani. Enge a chan kan la soyang chu. Zan khat chu George chuan chen chu bia in an man ro pei mo lei turin a cha a. Chen po in a thil cha te chu a lei sak ve mai bok. George si a boi the em awangin chen hian a ei tur te a siam sak ve mai thina. George po in lom thu a hil mol mol thin. Nikhatsu George Suan, tuemo nena trangin le khathon adonga. A chiar ma chuan, in bua le te te in, a in bua lai chuan chen chu alo hoa. George le khathon chu muin, a chiara. George instruments siam te chu, Zabana music industry pakhat hian lo muin, an nena thok tura, an somna le khathon alo ni. George la chuan a le khathon chu, eng thu nge ani ti po ala hello. Ten chuan, George chu a thi ngal lea, a chunga chuan a thin rim tahial ani. Ani nataka chuan, ten hian thopui reng adua. Dam le tlang khata, thi le ruam khata ti chu, a thupui ber ani. Ten chuan George in akal san mayang ti chu a hlava, a miel po atum reng mai ani. Fris chu hongin, eitur om ang te chu, thin rim ti riat takin a eita bor mai. Ngay tu na mu mal ane lo ti po a riat thei. George su Japan lama kaltur chuan an ron belia. Ani po in an som na chu ti hlotlin nge adu ve bok. Ron betu te chuan a instrument nei ang te chu mu an du thu an ron soya. George po phur tak chuan a instrument om na lampan chuan akal. Chen chu lo omin. George chuan instrument ada na chu azota. Chen chuan sota kada kalro kan lang atia. Anom na atanga hlataka chuan akal puya. In pakhat hi an vakhenga chu in malding alone. In chong ni in an wezoka chuan alupuya, room la chu athim hlebo. A chunga chuan instrument chu alo omin, abula chuan asiam na man roti rang tepo alo ombo. George chu athatho hle mai, chen chuan heta hian omla thoveng takin idu tokin isiam theituang atia. Ma se George chuan karle maya Japan rama kal chu atumril rureng ane. Chen chu thatakin engkim chu a hrilfia veka, kan thodun na hi atopdon ani hran lova, hlok na haom po in, azad ve in kasem ve zel don che alom atia. Chen ero thinrim zua savin, I bek hi langhal la, kalnghal ro aron tia. George ngay dan chu ani bi khaulo, instrument chu beka chuan pekhal molin, chua may atum chuan, Chen chuan kong khar chu local kumin achok theita reng lo. George chuan kong khar chu honsak turin angen siama, nasataka atlo po in kong khar chu a in hong theilo. In nuaya atu soitashiat theinan speaker adabo. A omna atang chuan microphone hangin abethin. George chuan dartlang atang chuan Chen chu avua, chua turin angen. Ma se Chen chuat angay sakdulo. Ring takin aw maala, yaw thom hrathei tur tuma, kan bul haya anum lo, bul kan randon chawa, tuna kalsan mitum lesi, a thei lo, atia. George po thinrim takin atungoy reng to, Chen hian George si tha tum ran lova, ei tur po apereng tho ani. Chen chuan a hun kal to te chu hrilin, regi nena an chanchinta le, a thian tha regi chuan, internationala in khel tura a kalsan dan te chu a hrila. Ani nataka chuan, Chen hi a thian tha ten an kalsan trina wangin, chu keng tolo se adu ber ani. George in kalsan vele mai atum ti ashiat hian, chu adu lova, a ril ru abuay ani deu ber mai. Chen ril rumak na le dang lam na pakhat chu, ta thok dun an ni maya, dam chu nga mun khata reng tura, ngay dan anay chu thil ni thei ani biklo. Zan khat chu Chen chu muhil derin, George po a muhil tuang ti chuan, gas spray chu la in, George ruma chuan a spray ta vaka, George ruma chuan lutin, a kutle ke te chu puarsak ngalin, ruma tang chuan a nuk chuaka, bad ruma chuan a data ani. Speaker chu da le ngalin, kong khar chuan a kal nan lea, George riat hei tur chuan, iom na kasiam that vele, iom le ngalang ti in a hila. George chu lo harin kalkonga motor ding chu amu.
Trampuina beisein aawa ma se chung ho chuan an kalsan ta thau ani. Badru matanga chuathe in beisein a phorna banchu asoi ta vak vaka chutia asoi rengta ka chuan chuak theitura a in ngai. Ma se agut leke phorna berchu a phel theidon lo ti in fiain tlan chuak te rengpo ni se phuara om chung chuan thuya tlan theidon lo ti a hria. Badru mapen om chu muin lekhathon aziak ta zoka. Ngoi renga om ta ka chuan tren po chu thil lei turin a in khal chuaka. Chu hun chu rem changa lain lekhathon chu letterboxa datum chuan theile theilovin awak phei ram rama lekhathon chu boxa athak don chia tin tren chu lo thleng manin alu chu bana chuan atau chor chor mai ani. George su ni khorelovin aum hal ma se George Khan van nei khak takin lekhathon kha boxa chuan alo thak man hlau George su badroom da lein glue chuan achar betlat bok ten chuan lekhathon chu lak chhuatum viau ma se a theilo manro dang la tura ina lu hlanin postman chu lokalin lekhathon te chu alata veka ten chuan aulom lomin ding turin angena ma se akalsan ta thau ani. Tren chuan chu lekhathon chu midangin an hmu chuan a himdon lo ti hriain postman chu aum zui nga la post office a khen chuan lekhathon chu Jasper kuta a kheng fel to. Jasper chu a that ta nga la a thil ti lai chu security chuan lo hmuin a that zui ve bo. Lekhathon chu lain a le zui le ta ani. Ina khen chuan George glue fanga a charna chu chemical mangin a phela nget takin hrui chuan a phuar le a. Reni po in Jasper thi thu a ria chuan chu thina a rin hlel tren chu a bia a ma se tren chuan a lo phana sa hle. Bes chu belein Jasper thina chungcha nga chuan thuthara omle omlo asota. Bes chuan ti hian a lo hril. Security hian Jasper chu a thata. Chumin nuwa ani po ama in a in that zui be ngal ani. He thudik lo hi tren a thedar ni in a chan chu a thil ti midang ten an phiat lo nan ani. Reni chuan bes chu belein Jasper nen kan in biak hun ber kha chuan security a om lo thu le putar pakhat a om jok thu min thrila. A thian ani nge po ka ring. Jasper tia ko ri po ka re thei a tia. Lekhathon chungchang an sui po ka re thei bok. Chutia an in biak reng lai chuan lekhathona thisen kai chungchang an sui chuaka. Jasper thattu riat chuatumin adressa mi pahming lo lang ho chu an chui ta a. En le bes te po in chu adot te chuan an chui trana. An ming ta khengin an zot zela ma se rin hlel ture ro an trelo. Ten lo langin George su tha mei atuma ai tura chuan tur apol. Chu ei tur peka tum lai tak chuan doorbell alo ri a. Aven chuan en alo ni. Ina chuan lutirin tren chuan kong khar chu alok ngal thuaya. En hian tunge ani a hre haulova ma se tren eroin post office a thok ani ti a hre chiang hle thung. Atan en chu a hlau om ti hriain tha mai a ril ruka rang takin in hnuaya chuan a chuka. Tubau chu lain a vok dan tur chu a hanzir vela. Chu en chuan in chunga tang chuan a ron hua. Chu vele tlan chuan a tur a zon na lama George chu a va hua. A phuarna a phel sak mek lai chu tren chuan a lo hmu. Pahni an ni to awangin a beingam talova. An fiat tur chuan George tuna tang chuan kan thok dun thei to lovang. I chuak thei to ti in a ron awa. Tren chuan a thil ti awangin a thingei don ti in friain. George ei tura pol ngei chu a ei dangot mai ani. Ponan chua chuan George chu a drap ta hiala. A chan chu khoeng a mulo na a rei to em wang ani. Ole heta hiam movie chu a top zui ta ani. He movie hi atak be chana siam ani kan ti to kha. Thalaka kan hmu mek hi George tak chu ani. Tin hei hi bes tia kan soi chin kha ani boka. A hming dik tak chu Bethesda ani. Tuna kan hmu mek hi reni khani in. Tuna hian intelligence agency a athok mek. Ten hi a hming tak chu Waitington ni ve bukin. George ei tura pol. A ma nge in a ea fangin a boral to. En ve thung hi chu meche huay sen tak ni in a chan chin tepo magazine an lo cho to hial ani. Ole, khir tu te in zawai chunga lom thu karon soya video tharnen kanim hule thuay don niya.